Darkar tam tak ngai sain. Voi tam tak apuma vi nuwa thi turin kalsanane. K. Robinson Crime Story. Kumsang kazakwa somkwa panga September ni som pasarini a. German nupakat K. Robinson chu. Tuimoniin akong kharan ki kawangin harzok mai. Sanan en chuan zanlai chu lo pel ora. Afapa kumriat minin chau khosan ni wang chuan a hlau thong ru hle a. Lau thong chung chuan ke chuan tukver lam chu va pan naya chiang vak lo chuan pon lama chuan mi pakhat ding chu va muta a chupa chuan ron bem ma sa in ama tora chia ta wanga buena to thu chu asoya ama tan pui thei tu tur biak nan a phone man chu ron dil ne ma se ke chuan zan laya chu tiang mel hriat lo kong ka han hon sak ngot chu thil thaber ni in a hra thei lawa chu mi nu chuan ke chuan a mirin zong ni lo wang chuan kalbo tur chuan ati tam mi mai chupa han kho sak dan vel chu ke chuan rin hlel do wangin rang tak mai chuan diwal police station chu a bepop tang hala ne reivak lo nuwa chuan police ta chun ron thleng hal wata man mo tak mai chuan gate in le chevel chu an han en kol hal zung zunga ma se thil rin hlelom le tu man mo lo wang chuan an kal le ta maya police te berina thil rin hlelom le an ma ni han tin a thei tur thilan mo lo wang chuan K. Robinson chu ngai thatak chuan amule ta a ma se K. Robinson chuan amut nge tak tak ma chuan an chauka tang chuan thil rimak tak mai hi hrele tatlat mai ke chu a khuma tang chuan tho chuakin ri lo chuana a chauka lam chu pan phaya mak tak main khatlang wal bokha a chauka chuan chemte kengin alo ding run mai chu thil chuan K. Robinson chu thong hle a plan sia tuma an han in her chu chupa chuan a bana potle tin a hroka chuan chemte chu a chuk tu tarun mai rang takin chupa chuan a hmui chu hup sak ngala au chho tum vai chuan chulai hmuna chuan a chinfel ngal tur thu chu hrilani chu mai baka chupa chuan a duanga omlo ni chuan mutpindana fapom chu a tha ngal tur thu chu hrila chu mi hnu chuan a kut chu phur sakin chera thotira nasa taka ngai sain apong sol zui boka chu mi hnu chuan chupa chuan K. Robinson hna chuan chulai venga khosa chu ni ve theu thu le fa pahni nei to thu ta chu hrilani darkar tam tak chutiang hai saka sei sak nuwa chuan adula chuan chemten voi tam taka vita rang takin chulai mun chu chhuasan ngala ne misulpa chuan ina chhuasan ma chuan K. Robinson fapa chuan thirhleng chu lo hriam ti chu abi thla a K. Robinson fapa chuan thilhleng chu lo hre ve renga ma se mu thil dar tlata wang chuan misulpa chu ngai thatak chuan a kal ve mai boka ne misulpa kaliam ta mo tia chuan K. Robinson fapa chu khuma tang chuan thawin anu chu wanga event ngal wata anu din hun chu thalo ti hria in an thanom te chu puna anni chun police chun beta ne reilo te a police ta chun ron thleng ngal wata anni chuan ambulance kawin hospital a chuan an hruai ngal wata ne doctor ta chuan K. Robinson taksa chuan hun som thum chuanga vina an hmu thu chuan soya chu mai baka a hroka chuan na taka zeina omboka ne doctor ta chuan chu mai thai khongai thlak tak nun na chu an kuta chuan om ti hra rengin film khur tak chuan che tan la a chu ti lai vek chuan investigator te po chuan K. Robinson room a chuan an hna chuan lo thok ve mek boka chu ti lai chuan investigator te chuan thilmak le danglam tak chu an hmu chuak tatlat mai K. Robinson room a chuan thisen mang hian mel nui lai lem hi lo in zia kal maya chu thisen chu K. Robinson thisen nge ni rina ne ma se he thil hi poi khoi tu ne na inzomna nei ni an rina wangin an na thupria investigator tena an hu chuyan thil mu chhuale tak chu K. Robinson ngai sa tu hian a ngai sak lai hian light chu off lo ti chu ne chu tia light off kherlawa kal san na chan chu K. Robinson chu thinge tura rin wangte poni ma na chunglom pangin za ngai nge ne K. Robinson chu maktak mai na dam chuak le ta hlau maya hospital a chhuwa tanga kar khat nuwa chuan investigator te hne na chuan misulpa ne na in ton dan chu a sei chuak ta a K. Robinson sei dan chuan ama khoi tu chu film khur hle a thil khoi pianga fingerprint nu chelo nan a hru fai zela ne ma se K. Robinson chuan a che telve zeu nia hriat chu a sei chuaka chupa chuan
a khumbula no pola chhop mang chuan tu e ina chumi hnuah no chu hrufai le vekin reilo te a kut longin a khoi le thawane chu wangin ke Robinson chuan chu nawa chuan misual pa kut hniak chu chiang taka lan chu rin thu a sai rang takin forensic lama chu no chu thon liam ngal ani a soi ang nge chuanin kut hniak chu an hmunge bokane ke Robinson chuan misual pa chuan light off lo wang chuan chiang taka hmel chu hmu thu a soi boka sketch artist tan puina in a hmel ni om ang tak chuan ziak chuak thei ta ne chumi hnu chuan investigator te chuan kiltin mei chuan dap chuaka chanchin bulama te po an thedar chuai chuaya chumi sual chuman nge tumin an thokrim tlang hle damdoina chuatanga kar khat hnu vela chuan an thanom te hena tangin report poimo tak mai chu om ngala ke Robinson in kota mi pakhat thing thria tong trai chu an ron reporta chu thil chu investigator lam te chuan an bo zui ngal wata investigator ten thilan zofia chuan ke Robinson chunga thil hleng chu poiti thu le misual chu zon chuange du ve thu chu alo soya chupa chuan poi khoi tu thalak chu a motor ma chuan atar wang boka ache danvel chu investigator te chuan makan ti hle a ke Robinson chunga thil ti sual tu le chupa mel chu anan en kopa an mel chu loinang phiana chu wang chun investigator te chuan thu zofia turin an lata ne ke Robinson in kota tong trai chu Dr. Silvani a thu te an han zofia a chanchin te an han chui zo chuan he thil hlena tanga kar khat malam khan high school no pang thi thua rin hlel lo kai tlat mai interrogation room a thuan han in zofia chuan reipon in kom ma in dog chuan a thil ti sual chu puang tatlat mai ke Robinson chunga thil ti sual tu chu ni ti in poma ma se thil ti lai chu hriat mu mana nei to lo thu a soi chu ti lai chuan a thil ti suala in chhir thu chu soya investigator lampon case chuan chingfel ta ni in anin ngai chu ti anan in kom mol lai chuan dog chuan police department chu join ve du thu chu soi chuak hlol mai a dil na form telak chua ramtana thil tha ti ve chu a du thu soi tamau mai le investigator te chuan dog om dan chu makan ti hle a ril rulama chian kon lo na nei ni nan ngai ane a dil na form a fill up mol lai chuan investigator then khat te chuan ma sengen nang chuan a dil na form chun pe chuak ve ta thawa ke Robinson hne na chuan ama tha tum tu thalak le dog a thalak chu lo hmu to na ke Robinson le fapa chuan dog chuan mani tha tum tu ni ti chu an lo fin fia ta mak mai le investigator te chuan chu mi hnu chuan dog a form fill up chu an han ena a form fill up a chuan thil mak lu tuk tak mai chu an mutel tatlat mai a fill up paper a chuan ke Robinson pindan chuata thisan manga melo in ziak angkha a in ziak tel tatlat mai investigator te hian ke Robinson pindan chuata mihring mel in ziak kha mi pui hmuan puang zar mi alawa chu wang chuan dog chu rin hlelna level a sang hle a investigator te chuan an man ta hala ne chu mi hnu chuan dog chuan kota in lan hun ngakin correctional center a chuan a om ta wang mai ne a boina te chu chin fel vek to anga in ke Robinson chu thlamong tak chuan a om tari a chu mi hnu chuan thu nei turam te chuan an evidence muang ang te chu uluk tak chuan an han zir chianga chu ti lai vek chuan forensic lam te chuan thil mak tak mai an mu chuak tatlat mai a poi khoi tu DNA le doga DNA chu a in mil tatlat lo mai chu mai ba ka tuina glass a DNA chu han zir chianga doga sample nen chuan a in ang tatlat lo boka forensic lamatang chuan dog chu poi khoi tu ni ti chu fin fiana om thei tatlat lo chu thil chuan investigator te chu an lu ti hei hle a forensic lamatanga thunei tu te thu soi chu an oi thei tatlat lo mai test chu voi tam tak an ti non tir hnu pon a chhana chu ala negative reng thawa dog chuan zel tang chu hre lo hle ma se ti vak ngai naum lo wang chuan an chhuale ta top mai ne ma se chu ti rolin ke Robinson chuan dog chu ma pong sol tu ni ti chu a ring tlata thunei tu lam te chuan felfam ki man ngai tlata wangin ti vak ngai na om talawa ne
forensic lamte chuan negative ti somsari ma se atan chuanin a positive latane ma se ke Robinson chuan phubalak chu tum rungang mai silai laya ama chinfel chu tumane do ka in chu zong chuakin silai keng chuan a ve tan ta a kot kaya chuan dingin kong khara ron hon rol rola silai muwa lubur vera sok chu a thil tumane ma se chutia ti ma chuan a fapa kumriat mi lek chu a mit thla lo langa a phubalak na chuan a fapa ma kho chu ti chhewek thei ti chu a hre chuak ta thut mai a in ngei tu har hnu chuan a thil tum chu ban sanin do ka in chu chhuwa san le ta ne investigator te chuan poi khoi tu chun laman theilo wang chuan Laurel village a chuan misual chu zalen taka talvel turin an ngaya chu wang chun chulai hmun chu a him lo hle an ngai ma se hunal liam fe hnu pon chanchin duom lo chu khotlanga hria tur om tari lawa investigator lam te chuan case chin fel lawin kharangai medon ne in an ngai to hiala an han chui viau po chuan eng thil thar ma mu chhuan nei thei talawa lo thei lawin case chun kharangai ta ne ma se kum tam taka liam hnu chuan investigator te chuan Maryland atang chuan kol poimo tak chuan dong ta kum sang khazako somko panga a ke Robinson case ne na in ang tak mien man thu chu an dong ta ne an thu don chu bo zuin investigator te chuan Maryland lam chun pan ta a an misual sui chu kum somli pathum mi ni in Mark S. Grichani a ke Robinson case ang chin hepa hian mei thai pakhat lu chelin a soi sa a he misual hi fingerprint ma chui chuani in police te chuan an lo kol ran mai ne Mark che dan chu kum tam tak liam ta a ke Robinson case nen chuanin ang hle a chu mai baka ke Robinson khoi tu nen khan an mel polo in ang hle investigator te chuan Mark anon hlui chu an han lip se a ke Robinson in to sola to lai vel khan Mark chu a chung te nen Laurel village a chun an khos sa ve ne investigator te chuan ke Robinson case chu a hmoran bok don ta ne in anin ngaya rang tak chuan ke Robinson ni ma chuan Mark a thalak chu an han the thla a ma se mak ang reng tak main ke Robinson chuan ala mu ngai lo thu chu soi tatlat mai ke Robinson chuan dok hani turin alangai ngetlata ma se atur lo turin an torpal chu a lau ve thau bok ke Robinson chuan Mark mel chu hra chuak zo to lo ma se investigator lam te chuan an ngai ngetla to thunga ne kha thila hlena tang khan kum tam taka liam to a Mark mel po chu alawin thlak danglam ve to ngain investigator te chuan zui zel thain an hria ne chumi hnu chuan forensic lam te chuan chet an han la le a ke Robinson ni case a glass fingerprint le Maryland misual DNA te chu an han en kopa vana ithlak takin tun trum chu loin mil ta thlap mai le ke Robinson ni case kum tam tak liam ta thil hleng chu chin felinom ta ne ke Robinson in to sola to tang kum som nuwa Mark S. Grace chu mai se pani pong sual le tol tha thuwa manani a dam chung lungin tang tura ti ane ma se he thila hian atir rin hlelkai Dr. Silva che dan kha investigator te chuan makan na ti top theilawa doga kha ingwangin nge police te kotaron in peka investigator te engwanga chhei boi nge ni ti tele investigator te chewinan hriat thil thlenna hmuna smiley kha engwanga ziak ve kher nge ni ti tele he thila hian dok hian in nam hnoina nei nge nei lo ti chu hriat thei ni don talawa ne